Makle lau om episode som ni pariat na an mitha te Thlarauin a Tihbuai som te. Som na Mark Bridger chu paholam tak le nun polo tak mai ani a. Zu a hein mai chitlai rol te le mai chenau pang thleng chuan alom em maya. Ama ero chu alom dan hi mai chitlai rol le no pang an ni wang hrim alom ni lavin mi paril rudik lau tak puin alom thung ani. An thalak te po akol reng thina kumsang ni le som pani tlai khat amotora aleng chuak chu alena ko thlera mai chenau pang kumngami April Jones chu hemini hian achin hriat lavin abau tlat mai Mark Bridger chu man ni in police te chuan thu an han zot fia April Jones si athi hlum thu apuanga Mark a soidan chuan amotorin asupala arwang chu amotora phurin zu arui ema wangin April ruang ada na chu a hriat lau thu asoi mase police chuan Mark ina hian April DNA an hmu no lawangin athu soi hi an oi sak lem lawa Mark chuan April chu pong solin a thatta ni in an ngai ani Mark chu man ani a dam chung lung in tang turin a chung thu rel sak bok ani hetia lung in atan hnu hian Mark chuan a zel room a hian a mei chenau pang Thah April Thlarau chu aron in lar fawa Mark chu hlau le thlabar taka a siam thin thu a soi amu hlei theilawa amu hildon chau tia te chuan a beng bula te aron hril ru sera ama ero chu enge a soi a hriat thei ngai lo ni in a soi boka tin amut thil don te le amut thil lai te po hian khumong lama tangin a ke a pot thin ni in a soi bok pakuana Josie Ferreira kumsang khazakwa somriat pahnih chuan Josie Ferreira kumsom pasari mi chu party na a akal ve a heta hian meiche tleirol te kumsom pathum mi kerinen chuan anin tonga anin kom lai chuan Josie chuan in hnuailama chhukpuya asoma keri chuan a chan ma chuan Josie chuan in hnuailuna stepa chuan anam thla a keri chu step thui taka chuan lum thla in aring ru atliaka aboral ngal ani Josie chuan keri ruang chu an then omte kota phumin thlasari lai hmu chhuah lavin a om nge keri ruang hu ani hnu po hian he khesi kum tam tak chin fel thei lavin a om reng ani heng hun chung zong hian Josie chu keri Thlarau chuan a Tihbuai renga nun pa ngai takin nun a hmang thei to lawa keri thla chuan a Tihbuai sat tak ema wang chuan a tor thei lo chin a thlenga a topa chuan police hena in pe in a thil ti sual te chu a puang taringot ani pariatna femen i Thlarau kumsang khazakwa somkwa pakwa khan Hongkonga miswal pol pakhat mipa pathum le meiche tleirol pakhat chuan femen i chu manin poisa dollar sing ni lai ba a an pua henu hi thlakhat lai an hrenga nasa tak takin an soisa a thlakhat hnuwa chuan a boral ta ani he thil thlen hnu hian an pon zinga tleirol meichia chu femen i Thlarau chuan nasa takin a Tihbuai ta thina mangche tak te mangin a hun zong deuh thaw thlabar le lau rengin hun a hmang ta a tlan che rengin hun a hmang chawa akalna apianga femen i Thlarau hian a zui zela khoi hmuna po kalse midang hmu ve theilo femen i Thlarau chu a hmu thaya a Tihbuai reng thin ni in a soya he tleirol ti ngai na hrilau hian police ten hena an thil ti sual chu a puang taringot ani mase police te chuan chuti main a thu soi chu an lo oi sak lawa mase he tleirol hian femen i an soi sak na hmun le arwang an dana te a hril hnu chuan chu tleirol le apol te dang chu manin dam chunga lung in tang tura an chung thu rel sak an ni ta ani pasari na Victor ami uga kumsang ni le som pathum khan Victor ami uga chuan taxi pakhat hayarin mun hladewazin atuma hete kong thui tak an kal hnu hian Victor chuan aril ru thak thutin he taxi driver hi asilai pairuk chuan aka phlum ta a chu motor nen chuan atlan bau zui tabok ani he thil thlen hnu hian Victor hi man chua anilawa a thil ti sol ang vek hi taxi driver dang te chunga tilein an motor chu aru bau ta thina hetatang hian Victor chu thunoi tu te laka atlan chita zaka hetia tlan chereng renga hun a man lai hian amitha to te zinga Thlarau pakhat chuan na satakin a Tihbuai ta thin ani
mang che pui pui te amanga ramhoi hmelte muthinin heibaka hian azan mutlai te in heng ramhoi te hian an Tihbuai fo thin boka mutmu po ato thei thei talawa Victor chuan athil ti te chu hreom ati ema wangin athil ti sual le atual tha thu te chu a thian pa a hril taringot ani he a thian pa hian police te hna report fatin Victor chu man anita a man ani nu hian Victor chu in puangin sima pa ngai taka nun adu thu a soi hial ani parukna Al Capone kumsang kha zakwa somni pali February ni som pali chuan Al Capone chuan pol pakhat an hmel ma ni reng thin north side gang member pasari te chu athu pekin atha tira heti lai hian Al Capone hi south side ganga an how tu ber ani hetwal thanara thlak takhi film khur taka kalpui ani awangin atitu te hi manchu an ni lo reng ani hethil thlen hu hian Al Capone chu chiapek thatlo awangin man ani a zela an khunga zela om chung hian police ama veng tu te chuan zel chunga chuan Al Capone an James Clark minkal sanro tia a out home chu an hre thrina James Clark hi Northside gang member an tha te zianga mi pakhat kha ani zel atanga a chho nu po in he Thlarau hian azui zela ati boy tu hi an sat ema wangin Al Capone hian mi sang sang le sa ko sang sang ho tu mun sang sanga tan puina te adil kwal hial ani Al Capone gar te po hian thabara a out thom hi an hrefo boka ma se aruma chuan tuma mutur an om le ngai chuang si lo ani hun akal zela zoizoin are zui veta ni in an soi bok ani pangana Bim Sankar Giri chu nupui nei to ni in achung te dang nen an cheng ho thawa hete an cheng ho hian Bim Sankara unau pa chuan anupui chu atidu da thei hle a Bim hian hei hi mu thei lovin voi tam tak unau pa chu ti to lo turin angen thina ma se omzia om ngai lo Bim ati ngai na dang se to lo chuan unau pa nge chu athat ta hial ani arwang po hi athuk ruzui ta boka heng thil zongzong thlen hu hian Bim chuan amumanga unau pa chu a hmuwa unau pa Thlarau chuan Bim chu adam chunga ati boidon thu le zana po amu tha thei ngai to don lo ti thu aron hril ani heta tang hian Bim chuan mangchian sa tak tak amang ta thina achangin unau pa chuan a ngonga te alo rek bet thina thau thabar reng rengin hun a manga zana po amu ngai lova a om dan chu tur thei to lovin police bula le achungte bula chuan unau pa atha thu chu a in puang ta ani palina John N Kuna kumsang ni le pani khan South Africa a John N Kuna le a thian te pani chuan an khua ami thau baloi I chu an rubawa akut le ake te chu phur betin nasa takin an vua in an soi sabok ani hengba ka hian baloi I chu khon var tuya lain an hal hluma mai al nasa takin arwang ati chiat to chu helai bor vela ran vul tu chuan lo hmu in heti lai hian John chu khopui danga atlan bo ani ma se hetia abi rukna hian amitha Thlarau hian a zui zela mutmu tu a theilovin a oma bloi oni om tak chuan tui taka mut idu chuan ithil ti hi ka chung te hna in puang ro ani lo chuan ka kalna ekal ve ang ti in alo bet thin ani John chuan a hlau em a ati ngai na si lo chuan bloi chung te hna chuan kalin athil ti chu a in puang ta ani hemin hu hian John ate thian ho chu man an ni a kumsom pasari chung lung in tang turin an chung thu rel sak an ni pathumna Adrian Daw kumsang ni le som chuan Jennifer chu Canada rama parking lot pakhata thia char ani a henu khaisi kumthum chung lai chinfel theilawin a oma chuta mi pakhat a hming Adrian Daw chuan police te hna chuan atha thu aron soi mo mai police chuan hepa thu soi hi oi ngal mai lovin zo na te an zo nu chuan Jennifer thattu ngei ni in an hreta a heng ein pona ba ka hian Adrian Daw chuan Jennifer atha chan nia a soi chu remoi lama a career ti thatle zolnan adu ti a soya mi tu emo atha chuan report thiam tak ani ein bei saya a chan chu report te hian mi an tha thu an soi fo thin wang ani ati mau mai hei ba ka hian Adrian hian Jennifer atha nu atang hian Jennifer Thlarau chuan ati boi fawa
a thla hi a hnen a voi tam tak a in lar thina thlaba reng renga hun a man thu a soya a kalna a pianga a hmua khoya po kalila hmu tur a awm renga ma se midang chuan an hmu ve thei si lawa rap thlak tak takin a che thin ni in a soi ani pahnih na Daniel French kumsang hni le som pahnih chuan Daniel French chuan poisa olsam taka nei adu awangin in aroka he in nei tunu hi Barbara kumsomriat pasaria upa ani a Daniel hi nathok tu nia in soin he nu in hi aluta Daniel hian Barbara hi atha nu in aruang le asilai manchu athuk ruwa he nu hian atang hian dollar som pariat le zungbun pakhat chau mai chu aruk ani le ngal ani he zungbun phei hi chu Daniel hian a pai dei nge he case kumni chung chin fellawa a om nuwa police te chuan Daniel chu an man chuak ta a Daniel chu court ma a dingin a thil ti sual chu a puanga ngaidam dil chungin amitha Barbara Thlarauin azui reng thu le a Tihbuai thin thu a soi tel boka henu atha atang hi chuan nun phung pa ngaya anun thei to lo thu a soi ani pakhatna Terry Childs kumsang khajakwa somriat pasari chuan Terry Childs chuan tleirol pakhat Louis chu chema vitin athata Terry hi a thil ti te man chu ani nu in kumsomli pakhat chung lung in tang tura a chung thu rel sak ani Terry hian he tleirol atha thu a puan hnuwa zela atan hnu hian midang engmoza atha thu a soi le boka Terry hian heng atwal tha thu a puan na chan chu heng amitha ti thla hian na sataka an Tihbuai na thin laka zalen adu wang ni in a soi heng amitha ti Thlarau hian zel atan hnu po in ama a dingin an enreng thina zana te na sataka soi sa in amang lama thlengte anin lara nun pa ngain a hun amang thei me ulo ani Terry hi ain pon hnu hian heng Thlarau te hian an kalsan ta a ma se a thil lo ti sual to zong zong te awang chuan adam chung lung in tang tura a chung thu rel sak ani le ta ani ka channel te in lo thlir awangin in chunga kloma min lo subscribe in min lo like ve nge don ania